Pui awm ka nia maw? Aw. Helai Satek bul Phulbuaiah hian. E e e ka hre leh si. A nih chu aw. Hi Satek a awm a nia maw? Aw. Tichuan mumang a nei ta. Aw. Dawn kha mi lunglei in thlan tur kha lo a lo hmu lawk a maw? Aw, chu chu nangmah mumang maw? Ka thianpa zawk. Ei thianpa mumang zawk aw. Aw. Chuan a result a lo chhuak a, ka mumang ang chiah nia tia. Eh. Amah hi mnf unit commit. Um. A thawkpui te ho a hrilh a. Mung hi a mumang tha lo deuh deuh hi nei fo mai an ti a. Tichuan mumang a nei leh a zel ang bawk in thlang tur kha. A result a lo chhuak a, a mang ang chiah bawk khan leh ta. A thian te ho khan nang hi mumu chaw mumu tlak pui ni lo hi an ti a. MNF an ruh tlang sia. Tichuan inthlan leh tur pawh hi ka hmu a ti a. Mahse result a la chhuak lo ta tia maw? Eh, aw tu tuna inthlan kan neih zawh chiah hi. Aw. Tichuan ka hmuh dan chu a inang tlang deuh put mai a tia. Eh, aw. Tichuan eh mahni khan ka kawm leh a, ka hmu leh mumah ka nei leh tawh asin a tia. Aw. Chu chu ka hre chak a, ka lo kal alawm ka ti a. Engtin nge i hmuh leh tak ka ti a. Mipui tam deuh ka hmu a, party dang ka hmu ve lo a ti a ni. ZPM ho hmu a nih chu. ZPM mipui awmkhawmah party dang a hmu ve lo a nih chu. Chu chu kan hrilh ve duh mai mai chu mumang an rawn sawi sup sup a, i comment na te pawh hi. Nia chu maw? A tha. Mumang a ni na in pahnih a dik tawh a. Um, a voi thum na tur. Oh, pakhat pawh hi a dik leh lo te chuan tha nang te ka tia. Um um um. A nih chak chu mawle. A a a nih chu a a sawi hun lai tak alawm tu emaw ti dan takah. Eng engkim a nih vek tawh hnua sawi hi chu thenkhat hian an ringhlel a sawi tawh hnu te chuan kan sawi ve thei tho lawm hi an ti thin a maw? A thlen tawh hnu chu. A nih chu. Kei chu hetah Lunglei ah kan awm a maw? A tha lutuk ti khan a tha a hun lai tak ania mite ngaihven lai tak ania bakah a ngaihnawm ve maw tunlai boruak vel a tha chu i thianpa chu nge i kum engzat vel nge ni kum 60 leh 70 bawr vel a ni tawh e upa ve tawh maw ani chu tute maw i intih dak tum dawt sawi mai mai ang chi rual chu ni tawh loh chu a tawh mipa ngai tak An nih chu. A nih tak chu lawmawm lutuk e. E khai. A thiam te kianga kan sawi pawh khan a ni hi a an te nui nui zat siam nan te an hmang ta mai mai a. A mumang kha a tha ve riau a nia. A that ve riau chu bakah a phur awm ve lawm result te pawh ti nghal hlel awm ve maw tih ang a awm khan. A nih tak chu. Hei fel hle mai. Awle awle. Lawm lutuk e aw. Inlarna han tih teh fo te hi chu awm te pawh hi nuam lo va, tin tunlaiah kan Mizoram dinhmunah chuan inlarna inlarna tih hi kan ring lo zo tawh ni hian a lang a, amaherawh chu mumang han tih erawh hi chuan a ngaihnawm rawn pa ve hrim hrim a, tun tum inthlan result tur ngawt phei chu kha mumang rawn hmu an rawn awm chho leh a, chuvang chuanin inthlan result a ti nghahhlelh awm a. Zawl nei pawh ni lo va, mi mumang a ni mai a, mi mumang mai mai a haw em mai in ti mai thei a, mahse mi mumang mai mai hi a ngaihnawm ve riau zel a ni. Tin, a boruakin a zir bawk a, inthlan zawh tawh hnuah inthlan na kum leh in ka tih term leh inthlan na tling tur ka hmu lo tih kha chu a interesting ngaihnawm viau mahse a ngaihnawm danah kha hei a hawt tak tak thei lo a, tunah chuan tun Sunday lo awm turah hian vote kan chhiar dawn a. Chuvang chuanin a ngaihnawm danah kha a ngaihnawm hran pa ve a maw? Nakinah e hemi mumang chu dik lo tlat mai, hemi mumang chu dik tlat mai tih kha kan rawn chhui chhuah chhoh tur a ni ta a ni. Tichuan tuna mi mumangah kha chuan han hrilhfiah sak vak pawh a tul em em lo va, amaherawh chu kan han sawi nawn ve leh hrim hrim ang a, a mumangah khan mipui tam tak a hmu a, zpm party, party dang a hmu lo a ni a rawn ti a. A mumang dang lo thleng dik tawh atang chuan Lunglei LMC in thlan a zpm ho an solid thak mai a, khatiang deuh kha a hmu a, chuanin khawi veng nge Aizawl veng pakhata an inthlanna pawh chu tho chu lo hmu a, tichuan chuti ang deuh chiah chu tuna hmu leh ta a, a lan danah chuan zpm party hi an solid chho dawn a ni ta a ni ang a tih te ngaihdan a han nei ta a ni. Amah kha zpm party phei chu ni hauh lova rawn sawi ang khan mnf lampanga inhmang te pawh niin a lang a. Tin, mumang te hi chu mumang a ni a, kha thiante ho pawn an neih zat mai mai a. Amaherawh chu tun hmain vawi hnih lai mai a lo dik tawh a, chuvang chuan a vawi thumna pawh hi a dik ngei ang a tih kha thinlungah khan a lo riak lian ve a. Tin, keini channel ah hetiang ang te kan rawn tih chhoh si avang khan a thianpa khan tiang khanin a lo hre ve teh a, ka lo hrilh ve hrim hrim che tiin ka phone number ka tah lan te kha lo hmu a, a lawmawm ka ti hle mai. Tin, ka ngaihtuahna ti thui deuh mai chu kha mi rawn phone tu pawh kha a aw tang khan a kum kum lampang upa lam tawh niin a lang a, engpawh ni se kan channel te kum lama upa deuh te an lo en ve thin a ni tih kha a lang reng mai a, chuvang chuanin thalai zawk te E khai kan insiam that nasa ta ngai ka tihna chhan zawkah chu kan comment duk dak lo tak tak mai a tuartu tan pawha aa chhiar nuam lo tur comment hi kan thlah nasa khawp mai. Amah chu khatiang kum upa ve tak tak tawh ti mai thei ang han en pawha an nihna vang ni lova an kum upat avang hrim hrim pawh zah a phu tawh zawm tawh tak takin an chhiar tur atan te khatiang atan te a comment Nuam lo tak tak mai kan hnutchhiah thin a, hei chu insiam that kan ngai viauin ka hria remchangah kan la teh ang. A chhan chu hei kan mi hriat chian, amah pawh ka hriat chian ang chi, innel kan ni a, inrual khai kan ni a, comment lama kan han inkap te hi chu thawkhan a nia. Tunge nih tih pawh kan hriat ngai loh. A nih takah phei chuan kan pu te rual daih te pawh an lo ni maithei, kan pa te rual deuh te pawh an lo ni maithei. Comment lamah na tak tak mai a kan han ti thin a hi chu. Ka channel ah chutiang chu awm em tih comment ka check thlip thlep lo a, amah chu awm thin ang. Ani pawh khan comment te ka lo chhiar a kha te pawh a ti ve tho a ni. Chuvang chuanin kan inbiakna zawng zawng chu ka dah lang vek kher lo va, khami a tul lai chin mumang kan han inhrilh chho lai vel kha ka rawn dah lan chu ni mai a. Chuvang chuanin ani pawhin rawn en ve leh ngei tur a ngai la hemi video pawh hi. Hetiang lampang hi a ngaihnawm ve tunlai chuanin khawvel thil ah chanchin ho mai mai te pawh kan ngaithla peih lo mawle tawh. Chuvang chuanin tlema chanchin ngaihnawm deuh te hi chu Tiang khan han inhrilh ila ka phone number te pawh tikhan ka dah leh zel ang a, amaherawhchu ka phone number ka dah hianin dahna chhan hi a awm a, eng emaw ho mai mai. Thenkhat te phei chu ih phone number a awm hianin rawn phone a thu neih tum tak mai a, khami kha chutiang chuan lo ti teh a, lo i dah tawh hnu kha lo peih teh chuti kha ti tih hi an awm leh thin a. Kan hriat turah chuan helaiah channel kan siam a, kan channel a kan chhuah tur te kan chhuah loh tur te hi chu keimahni kan lo thlir veng a. Thuneih rawn tum tlat ang chi kha thenkhat an awm ve leh thin a, a zawng zawng chu ni lo va, a tlangpuiin patling pui pui hi ni ngai lem lo bawk, thalai la thalai tak mai, tleirawl hawk lak ka ti dawn em niang, tleirawl hawk lak chu ni kher lo mai thei, kum 30 la kai lo hi an la tam leh zual tiangah hian polite vak lo maw, min rawn biak dan atanga polite lo nghal pang a, min rawn thuneih tum nghal riau hi an awm zel a, patling pui pui kum lama upa te bawk hi biak an nuam thin an lo fel. Chuvang chuanin kan Mizo Society ah ai upa te zah a tul a ni, ai upa te hi an zahawm a ni tih hi vawn nun zel tlak a la ni tih hi a chiang em em mai ni. Tia phone number te kan han dah lan hnuah phei chuan tawngkam mawi lem lo leh eng emaw deuh deuh min rawn be hi tlangpuiin naupang te te, kum lama naupang te te, a then chu kum 20 pawh kai tha lovang a tih tur te te hi an ni fo mai. Kum 40 kum 50 chho chin hi chu an polite a biak an nuam tlangpui. Chuvang chuan thangthar zawk te kan ṭan a ngai hle mai tih kha ka han sawi tel duah nih chu. Awle, inthlan result a nghahhlelh awm khawp mai tiraw.